Christian ten kan thiat ngi ngai poimo mai thil pakhat chu thil ti te na diklo theilo tia kan soi thin e kan bible hi enge ani eng chi enge ani chu zona chan chu kan thiat mak mo ani arai lo zak non thiat thiamol sam theyang ber turin kan soi don ani achan chu bible chung changat phe chu chipchiar taka kan soi du a hian then khat phe chu thiat thiam bel hnekin an boi pha fo thin chu wangin chipchiar taka chui zawna zong te nena ti diat loin hebra tong chuan greek tong chuan tilam zong ang khachuan tun tuma hi chuan kan soi fia kol du don lowa zawaya thiat thiam thei tur zong in kan thiat nge ngai kan thiat fia chen ngai la yang chau thur bingin a khai kho mang zong in kan soi don ani ingai tu ve ngai em kan bible hi eng chi ange ani ti hi nge nia christian chung ko piang se lian in ya wangin dan pa ngai ang in nei ve a chiar liam me thin zo holy bible hian christian nuna chuan mun poimo tak achang kan ti theyan tinin kan kol fer for ati theya mi pa ngai chin pe chuan biakina in khom tora han kalni khwa po bible kentel lo chu kim lo riau nia in hriat chang om the chu tiang tak chuan christian nuna chuan ngai poimo a hlo ani kan za kan ro em leile wana thu nei na lal christai suaring tu jing angat pe chuan vanram thlen tum lo tuma kanom lo ti theya chu vanram kan tumram kan thlen thene turta na kan thara nun kong zo tur kong min ko mu tu poimo to khok chu ani chu tiang taka poimo holy bible riat chian chu iti mak mo le emo phurna ani kan ti theyang thil pakhat kan riat ma sakta na ka du chu thil re reng hi kan achil bur to china chuan ani ni tik tak han soi ngel po hian a engem ti zong deuh hleka han soi deuh phei chuan thu dik jok ma ni se kan na deuh tal thren sang ta phei chuan soi ma te po anga yom don rung che chu tak chu thu dik kan mu chua kan riat fia thelo na tora kan mit ti del tu chu ani le chu tiang taka poimo holy bible chu eng chi ange ani holy bible tia kan riat hi enge ani riat thiam ol sam theyang berin han soi taila ani taka chuan bible chu lekhabu pakhat mai ni lo pakhat ai tam om zanei taka rem khom ani bible chu lekhabu pakhat mai ani lo ti le mi pakhatina azia ani lo ti kan riat thiam le zo zok nan heti zong hian han soi taila heng bible chunga lekhabu rang ziak tu tam zok da hi chu kum thum huna piang le khosa ho an ni lawa then khat bc sang khat zanga le sang khat in carbor velmi an ni lain then khatero chu isu pian nu abi de te an ve thunga chu tiang chu ani wang chuan lekhabu then khat phei chu bc zasari vela zia ani lain buchan khat ve thung chu edin hulam isu pian nuwa ziate ani vele de thung ani ma se mi tuemoin uluk taka duangin abul tanga atop dan tur thlengin omjenei le tumnai sarengin thonthu ziak ta se tiang chi chu ani le loi si ani chu tiang chu thilom dan le kal dan ani wang chuan mi pakhat zia le lekhabu pakhat mai emo mi pakhatina abuat sei chu ani theilo rim khimani chuan bible chu ziamin hu che tu ten an je hun le kumpo ainan mio lo wangin chung pathian thu ziana le rang po chu tirko som le pani te thi nuwa sakho pui tiam ten lkhom chopin uluk taka chui le zir chiangin te phung thatak tak thenen sakho le khabua pontlak ni an thret piang chu clearin an rem khom ta tichon holy bible chu alo piang chuak ta ani chu tiang chu canonization tienen searching canon chu greek tongonia hebrew tonga phai ruang ti atang lo piang nin te phung ti na ani chuan te phung ta na man ber chu
aziak tu ale athu cha ain ngata zona poimo tak mi ta chu tu riange tunge aziak tu ti hi ani ti chuan bible chu mi tu emain lekhabu pakhat aziaka abwa sei nilawin mi sang sang mi ze nang lo tak tak ten hun san le hun san thewa an zia lekhabu tam tak rem khom ani tina ani chu thulung hlui le thulung tharnen awain busom bukle pruk Protestant Bible bika chuan a omani Roman Catholic le Paul dang chen khat Bible ero chu kan soi don lawa Protestant Bible chau kan soi big don ani ole rel ro omle lo lang piang setel zel ram ni se sete of cha ko mem ma se kan sete om han si lo tuna I thlir le ingai thak mek he part 1 ania achun zom na part 2 thei chu angai nomin hriat ta na poimo top khok hriat lo le ngai thak lo phachi rol lo hlir ani le hala part 2 lo ngai chang la lo ngai thachun zom le turin ka han ngen chewa ka som ngal cheu ani thulung hlui bible ta na pom ani dan le thulung thar bible ta na pom ani dan te tin bible chu lekhabutam tak rem khom mai ma ni se pathian tharau thokhum lekhabudang lambik ani dan ngai nom tak tak tele hriat man hla tak tur te po video danga kan langa thau le don nia ti chuan adot le chuan bible chu enge ani kan ti le chuan bible chu history ani engwang modin mo tia sakhole khbu ani awanga lo tan hlora pai troi thelo tok kanom chin history ti thumal chu english ho tong ania om zia chu thil thleng to man lai chan chin hun kal to chan chin soi nai mo ziana ti na ni chu wangin then khat bible ni na le lo pian chua dan po shmi alo abikin christian te kan sakhole ka bu ania wanga lo tan hlur mai tam tak tan chuan laidam diai shilawin kan bible chu history ani ti kan pom lui tho tho angai ve ta ani thudik pom ngam lo tur khopa doi jep ini nga lo chuan a chunga chuan man lai hun kum tam tak hun chunga thil thleng to chon chin te chu na satkin ain ziak miau sia ani le kan bible chu han keu ta la a chunga thuin ziak te chu atir te tangin han chiar chho zar zar ta la eng thu te nge I chiar tawa irin anin taka chuan bible hi han chiar chuak dap ta la I chiar number tur chu thon thu ani phatrual ani lo kan sei tongin in ti bible tan fal big lutuk ang shima phatmar lui chi rual ani lo ma se thon thu pho chup story sitliang mai mai chi ni silawin thon thu tak tak true story ani thung ani bible ti chu english ho tong ania om zia chu lekhabu te ti na mai ania chu wangin lekhabu thon thu bu ti te point mizo tong chuan kan soi thayang ani le chu bible bu chunga chuan eng thu te nge in ziak a chunga chuan eng te nge om te reng soi tawangin bible bu chunga chuan story thon thu tam tak chiar tur a oma abu chunga chuan hun kal to a thil thleng tak tak vek chutiang chanchin deuh hlir chu ain ziak ani ati the ma se hun san le hun san mi te khosak dan le nun dan chanchin ringot ero ani lawa chung hun san mi ti chuan an thil ton le mu te lalpa hnen atanga an thu cha don te le mimal thanem ngai na awanga thu tha pathian hnen atanga an don le an hmu ni lem lo nun dan tur le hriat tur poimo tam tak ain ziak bokoni soi me thiang lo khopa poimo le soi chak om tak chu bible bu chunga chuan hlimthla hmu tur tam tak a omani a om mai ni lawin thuthlung hlui phei chu hlimthla deuh hlirin a khat po tila kan soi sual lawang thuthlung tharla abang hek lo thuthlung hlui chu thuthlung thar hlimthla ani miau sia tharau mit ti mena om to tan chuan kan bible hi han keu ta la
hlim thla hlirin alo khatang hlim thla ti topic kan soilai ani lo wangin poimo hlema se tlem te chau kan soidon ani Holy Bible a hlim thla ro puilu tuk tak mai kan hmu chu enge ni kan ti chuan tam tak zinga pakhat chu sacrament hlim thla ani awan poimo take a poimo ziala chu kan la soidon chau le hal amai ro chu hlim thla Bible chunga hlim thla in phum ro ho chu ana zonga hria chhuale mu fiangot thei ani lowa ma sang chanchin ngai nom le chanchin thatak tak ani rangot ani rongbol tu chen khat tele theology an chen khat kai hruan hnuaya chuan chung Bible a hlim thla in phum ro ho chu engtika ma hlim thla ani ti im fia thiam thei ngai lawanga Bible chunga chanchin in ziak te chu ichiaranga hlim thla ani ti shalawin ichiar liam fo thina nun nan moile enton tlak tak tak chanchin te chu chiara ishia thei om chunte an niang chu mai ni lovin kan Bible a hian hlim thla a omani ti po i hringai lawang ani le engtin nge kan ti ta pang chung Bible a hlim thla ro puile poimo tak tak kan hriat nge nge ta na poimo elkhen in phum ru kan cherfo hlim thla ni ti kan hriat thei chi lo te chu tu kai hruina le zirtin hnuai ange kan hmu fia anga kan hriat fia theiang tu chuan nge min hri fia ta minung nunna nei le om ngei tharau thiang hlim zirtir na le kai hruina hnuaya ama nen chuan in len dun angaya voi khat mai ni lo in len dun fo thin angaya ni soitongin he kan Bible a hian hlim thla tam tak in phum ro sia tekhin thuin ti hian soi fia taila film pakhat kan hriat lar tak Legion of the Seeker film a chuan map pakhat an neya chu Stone of Tears an chuna tur kong hu tu map ani ma se a chunga in ziak te chu midlong in engma a hmu theilawa a chiar the hek lo torchlight ang deuh hian wisperan nung manga chit en angai ani kan mi thlain dumde lo hmu taila turan nung wisp en na hnuai lo chuan chu lekha pheka in ziak len phum ro chu engma alang lawa a hmu the hek lo ani chu tiang che chu kan Bible po hi ani a tharau thiang hlim en hnuaya tharau thiang hlim kai hruina le zirtir na hnuaya chau lo chuan Bible chunga horop duma thu in ziak hun ka to chan chin tele thu cha thatak tak bak motor aum lawa chu mai ni levin chung hlim thla kan hriat fiang ngi ngai Bible a in phum ro chu kan hri chuakin kan hu fia theidon lo ani le tuna chuan sacrament hlim thla chu enge ania enge a om zia chu tiang taka thil poimo chu engchi ange ani kan soidon ani toy fel theyang beren han soi taila he khovela kan la li suwa chandam na hna thoktura alo kal khan Christian ten kan hriat lar kan thei hil le to ngai lo tur thil poimo top khok thil pakhat ati chu mantira a omdon zana chuan ursun lengai poimo tak chungin kan lalpai su chuan lalpa jan ria sacrament chu azirti tan chuan abuat sei saka chanchin tha marka ziak bung som pli chang som ni le pania ti hian kan hmuwa tin an ei lain isuan chang ala mala som sak zoin a phela an hena a pea laru hei hi ka taksa ani atia tin na wala a lom thu sei zo chuan an hena a pea ti chuan an zain an in ta thawa tin ani chuan an hena hei hi kathisen mitam takta na chuak tur thuthlun na chu ani tin tunlai chana lalpa zan ria sacrament ko ran hoten kan buat se chin po he ani hemjana thil thleng lali suale azir tirten lalpa zan ria sacrament buat saya an ei hi hlim tharo pui tak zinga pakhat chu ani a ani le lalpa zan ria sacrament hian thil ti theina ane iringem ama lalpa isu Krista ngei point hei hi ka taksa hei hi ka thisen ani tin sacrament chungchang hi asoi ngei sia Krista thisen le taksa ni si chuan thil ti theina chu ane ngei don lom ni ani le biagena sacrament i eya i indi khwa hian engomani ti taka i taksa mo isungri la mo thil ti theina ron thleng thu tang chi te soitur i nei ngai em danglam nang chi te po trong moi lo ne lo sela pastor tena an buat sei chu soi lo ama lali suange na abuat sei sacrament
azirtir ten an eya an inzo chuan Gethsemane huan lampan chuan an chuak ta ahun ahan thlen meu chuan man tirtu turpo chu aron lang ve ta kan lali suwa mana ahan om meu chuan ani le khonge sacrament ezo hlimu kan om zo ta ngatinge thilti theina anei lovem ni huai sen na le thlamwan na chite pon abel chami anange ani le lali suwa thisen le taksa eya inchu doi zebatlan chen na turjok emmi zirtir ten dan kan en chuan sacrament hian omzia le thilti theina anei lo nin alanga ani le biagena sacrament eya I ni kwa hian thilti theina nei nin ishinga yem nang le ke chu soilo lali suwa ko ta tang ngaya la ele in te po sacrament ezo hlime te lo chuan an tlan chevek ti kan ria nie hlim thla ma ya hi chuan thilti theina a om lo vani voin nia biagena lalpa zan ria sacrament kan kel ho thin te po hi hlim thla mai chawani ti kan ria ta avatha em chuti lo chu atak be se chakna inei theidon si lawa atak a omani ti po ifelawang ma se thudik ria chu I chan vawani ma se chumi wang ero chuan voin nia ko ran ho ten lalpa zan ria sacrament kan bua se thin te hi kan ban san pha tur ani chuang lo kan lalpa Christai suwa ngei chuan min hriat reng na turin hei hi lo ti thin ro ati sia ko ran ho ten ngai poi moin ursun takin kan nei fo tur ani hlim thla mai ani awangin lali suwa ko ta tang ngein azirti te pon ein in ma se engma omzia anei lo ti kan ria ma se zirtir te chuan Pentecost nia chuan sacrament tak tak zo an han eya an han in meu chuan Gethsemane huana khan doi zep takin tlan chevek ma se thina kul kong khar te chuan angam to lawa tirko petera phei chuan an khen bed online keizong kalalpa anga thitlak kanilawe alet lingjong in min kheng bet ro ti in ar khwan ma voi thum phatsan tu khan kalalpa kamhangai che tin atharao athlata ani hlim thla mai sacrament an ei lai le atak an ei nu adang lam hle mai hebrai mi te nera lek thon bung som pakhat kan en chuan ti nomna le vuak te an tora kolbun le tanina khungte an tok boka lunga denin an oma thing zaina a zaibunin an oma thlemna an toka khandaya sa hlumin an oma beram vun le kelvun sinin an vak vaya rethei takin sheom takin ti du dain an oma chung ho tan chuan khovel he omna tlak anilo thalera te tlanga te puka te khwar khuruma te an vak thina nima sela sacrament tak zok an ei china chuan thin akul kong khar tak ngial te po chuan an ngam thei to lo ani he video ena ngai thatu te hena ka cha do chu hlim thla mai sacrament chau ni lawin atak zok sacrament eya in mi lo ni theu turin ka du sakna sang ber ka hlana chu ole tuna tana chuan kan du tok ri phot anga patua chuan biak in kan ngai san em mai hi enge ani hlim thla mai ani ziate enge atak zok chu ti te kan ngai tu honga kan ngai thla ho le don ani lalpan kan zatan mal min som sak theu ro se amen